Pathian thu thiang hlim lo ngai thlang u Psalm number somli pakhatna dam lo tong traina ri theide ngai to mi chu a enga thole mang an ni chuan lalpan ani chu a chan himang lalpan ani chu hum himin atinunga nga leya hian mal somin omang ama do tu te du du a ti a pesu angche lalpan a chawna mut muna chuan ati chakanga nangin adam lo lain amutna isiam sak vek thin kein olalpa mi khongai la kanun na hi ti da mangche ichunga thil ka ti sual si a ka ti a mi do tu te chuan engtika nge athi anga a hming bowang ti in mi soi che thina tin an jinga tu in emo mi ron kan la in thu engma lo mai mai soi thina a thin lung chuan sualna ala khom thina akal chua vele mi a hril thin mi hotu te zong zong chuan mi hek na thu se se in an la a mi ti chiat na tur an suang to thin nat na thalo takin a tlak buak ta a tuna amu hi a thole to lowang an ti a ani ka thian kom ngei karin tak ka chang ei pui ngei chuan a ke ar tui ka chunga alekta nima sela olalpa nangin mi khongai la anma ni ka thung rul theina turin mi kai thole angche hemia hian ka chunga ilom ti ka hria mi do tu chuan mingam thin lo awang hian ke zong ril ru thatak ka putna a hian nangin mi chel renga ama a chuan kumkhu atan mi da a lalpa Israel Pathian chu chatuana ta chatuan thlengin fakin omro se amen amen Psalm number somli pahnih na ramdanga hruai tong traina sakhi luite tui chaka a tho huam huam ang hian o ka Pathian kanun na hi nangma chakin a tho huam huam ani kanun na hi Pathian chakin Pathian nong chakin a tui halani engtika nge Pathian ma ka thlenanga ka in lanang o kamit tui hi a chhuna zanin ka chaw ani khoya nge I Pathian le milo ti cham chi a heng thil hi ka hrerenga kanun na hi ka chunga ka chunga ka lei bua a mi pui zinga ka kala hlimna le fakna ri nena mitam takut Pathian biak in pana an ma ka hruai thin zia te kha o kanun na enga nge ikun reng enga nge ka chunga hi ni buai ni Pathian be seiro a mel damna awangin ama chu kala fakdon si a o ka Pathian kanun na hi ka chunga hian a kun renga chu wangin Jordan le Harmon rama tangte Mirzar tlang tangte hian ka hrengreng che ani I tui luang ri dur dura te hian tui thuk chu an in awa I tui phone le I tui in chok zong zong te chuan mi vur pilta a nima selalal pan angil nei na chu chhuna thu ape anga a hla chuan zana mi om puyang kanun na Pathian hne na tong trai na chuan Pathian kalung pui hne na chuan enga nge mi the ngil le enga nge do tu hne chian awanga lungaya ka van roi thin le ka ti ang ka ruwa khandai om ang mai mi do tu te chuan mi soi che thina khoya nge Pathian le mi lo ti cham chi a o kanun na enga nge ikun reng enga nge ka chunga he ni buai ni Pathian be seiro ama chu kala fakdon si a ka mel ti dam tu le ka Pathian chu Psalm number somli pathumna ramdanga hruai tong traina o Pathian ro mi rela Pathian ngai sak lo hnam chunga hian ka thu mi soi puyang che o mi bum hmang mi dik lo laka hian mi chan hi mang che nang chu ka chakna Pathian ini si a enga nge mi thlau thlak le enga nge do tu hne chian awanga lungai ka van roi thin le o I eng le thu tak chu tir chuak la an ni chuan mi hruai sela itlang thiang hlim le I omna te chu mi thlen ro se chuti chuan Pathian mai cham kianga ka kalang Pathian ka hlim em na kianga chuan o Pathian ka Pathian tingtangin ka fak bokang che o kanun na enga nge ikun reng enga nge ka chunga he ni buai ni Pathian be seiro ama chu kala fak don si a ka mel ti dam tu le ka Pathian chu Psalm number somli palina veng him tura dilna o Pathian ma sanga andam lai itil ti te kha mi thla tu ten min hril kan bengin kan hria nangeni kut nge in nam tin chu in chuaka anni chu iphun ta thunga mitin chu itir theya anni chu izar zau tir ta thunga ram hi lo tura anma ni khandaya anlak anilawa anma ni bana in chanda man ni heklo an chunga iloma wangin ikut dinglam le iban le email engin ani jok o Pathian nang chu kalalini zako pachan himna an thu pe angche nangma awangin mido tu te
chu kan si thlu anga I hming awangin min beitu te chu kan chil nekang kan thalngul hi ka ringdon si lova ka thalngul hi ka ringdon si lova ka khandai hian mi chandam hek lawang midau tu te laka chuan nangin min chandam te zoka min hodu te chu itimol pho tabok nilengin Pathian kan chuanga I hming chu kumkhua in kan fak bokang tuna ero chuan nangin min thlau thla a min ti zaka kan sipai ho hne na la I chuak ve tangai lo do tu te laka chuan min tlan chet tir thina min hotu te chuan sum chu an du an la thina beram tal tur angin min da a nam tin zinga min ti dar boka imi te hi engma lova ishala an man chu I ho sak pui chuang si lo nangin kan vela mi te soi chiatin min omtira kan dep vela mi te hmu sit le nui sanin min omtir boka nangin nam tin zinga a chelam te kin na min omtira mitin zinga mi te lu thin sanin min omtir boka ka za na hi ni lengin ka hma a thina ka mual phona hian mi khu zota soi nom tu le soi chatu o awang le melma le phubala tu awangin chung zong chu kan chunga athlenga nima sila kan the ngi ngai lo chia I thu thlunga hian aderin kan tingai heklo kan thin lung hi a hoi kir lova kan ke pen te hian I kong chu a pen san ngai heklo nangin si halte omna mi soi saneka thi na dai hlima min khu na tur hian kan Pathian hming kan the ngil emo ramdang Pathian lama kan kutte kan phare mo chuan Pathian in chu azong chuak lawangem ni thin lunga thuruk te hi a thereng si a ani nangma awangin nilengin thain kanom thin beram tal tur te anga ngai kan ni olalpa harda che enga ngei muthil ni mengla kumkhwa chuan min thlau thla ang che engwangin nge I mai thupa kan she om zia le ne che kan tur zia hi I the ngil thin ni kan nun na hi vai but si in vai but si in nakuna kan pumla leya abetlat si a min tran pui turin thola ingil nei na awangin min tlanang che sam number somli pangana lal in nei ni la ka thin lung hi thil tha in aliam zoi zoya lal ber chung chang thu a ka thil phua chu ka soido ne ka lei hi le ka ziak thiam tak kolomani mishing fa te a hian email athazo ka khungai na hi I hmuya lei ani chu wangin Pathian in kumkhu atan mala som che ani o mi chak I khan dai chu ikong avong ro I ro puina le I moina nen thu tak le thu hnoi ro na le fel na awangin I moina in belin huingil takin sakor chunga chuangin kalzelang che ti chuani kudding lamin thil rap thlak takte ikut lamin thil rap thlak takte azir tir don chenia I thal chu azuma lal ber do tu te thin lunga chuan a bur ranga mitin chu I hnuaya an tlu thin o Pathian ilal thut pha chu chatonin om turani thleibik nei lo na lal tiang chu iram lal tiang chu ani fel na chu ingai na a sual na chu I huat kha chu wangin Pathian chuan I thian te ayana sa in hlimna hriak a thi tak cha hi isil fen zong chu mura rimte alo rimte thakthing rimte anam ruma sai ngova siam lal inte a tingtang chi sang ri lo chok te chuan atilim che ani hi I mei che tha te zinga chuan lal ho fanu te an tel ve a iding lama chuan ofir rang ka chaka in chein lal nu chu adinga o ka fanu ngai thala ngai tu ala beng chiro imi te le ipa ina mi te chu thei hil ro chuti chuan lal berin hmel thatak hi adu don nia ani chu ilalpa ani si a ti chuan ama chu chi bai buk thinang che tura fanu chu thil pek kingin chu ta chuan a omanga mi zinga hosa te nge chuan I khungai na an nge nang lal in chunga lal fanu chu aro pui vel veka asil fen chu rang ka chaka ze moi ani puan thui ze moi sinin lal ber hne na an hruayanga ama zui tu a thian nu la ho te chu I hne na an hruayang lom tak le hlim takin an hruayanga lal ber ina chuan an lutang ipa te aya ifa te an omanga an ni chu lei chung zonga hian miliana I siamang I hming hi chuan zonga hriat reng turin ka siamanga ti chuan mitinin kumkhotlai tuanin lom thu an hrilang che sam number somli parukna Pathian kan hnen a om
Pathian chu kan in hum him na le kan chakna mang an lai atan pui var tu hnai rangani chu wangin leilung hi lo dang lamin tlang te hi tuifin ria chung daya in son ma sela kan hlau lovang a tuite chu rium humin phul but but ma sela a phone na sata wangin tlang te hi ngeng dur dur ma sela kan hlau chuang hek lovang lui pakhata oma chumi peng te chuan Pathian khopui chu atilom thin chungnung bera omna mun thiang hlem chu Pathian chu alai taka a oma a nging lovanga Pathian in khofing chawhuna chuan a than puyang nam tin an ri huma ram te chu anginga ani chuan a o a chua leilung hi alo tui zota a sipai ho te lalpa chu kan hne na oma zakopa Pathian chu kan kul bing sang ani ho u lalpa thil ti te hi en ro u leilunga thil ati che zia te hi ani chuan indo na te chu kol kil thlengin atire thina thalngul chu atitliaka fei chu asat bung thina tola lir te chu meya aro ral thin ngoi ula Pathian ka ni ti hi shera u nam tin zinga choi moin ka omanga leya hian choi moin ka omang sipai hotelal pa chu kan hne na oma zakopa Pathian chu kan kul bing sang ani sam number somni palina somli pasarina ro rel tu ro pui ber o mitin reng te u in kut beng ula limna o in Pathian hne na aw ro u lalpa chungnung bera chu a hlo om si a le chung zong zonga lal ro pui takani ani chuan mitin chu kan hnuaya atu dolanga nam tin chu kan ke hnuaya atu dol bokang ani chuan kan ro lu tur chu min thlan sakang amangai zakopa chuan ber ram chu Pathian chu aw thom nen a chowa lalpa chu to toro ri nen a chhota e Pathian fakin zai ula fakin zai ro u kan lal ber fakin zai ula fakin zai ro u Pathian chu khovel zong zong lal ani si a hrethiama fakin zai ro u Pathian chu nam tin chunga lala a thu a Pathian chu alal thut pha thiang hlema chuan a thu a Abrahama Pathian mi te ni turin mitin zinga milian te chu an om khoma leilung pho te chu Pathian ta ani si a ani chu na sa taka choi moina om sam number somli pariat na zai on Pathian khopui lalpa chu aro puya na sa taka faktura ni kan Pathian khopuya atlang thiang hlima chuan asan ji amoi tak khovel zong zong hlim na chu zai on tlang chu ani marlam panga lalro pui tak khopui chu alal ina te chuan Pathian in kul bing sang ani a in hria tira ngai te lal te chu an in pun khoma an lo kala an hmu a ti chuan makan ti a an mang anga an kal bo ta thuaya chuta chuan khurna in amana mei chenau ve natna angin aman boka kho chakli in tarsis longlen te chu kho chakli in tarsis longlen te chu iti che thina sipai hu te lalpa khopuya kan Pathian khopuya chuan benga kan hriat ange in kan hmuta Pathian in chu khopui chu kumkho atan ati ngetang o Pathian ibiak in chung rila chuan engil nei zia hi kan ngai tu to o Pathian i hming ange in ifak na chu ko kil thlengin oma ikut dinglam chu felna in akhatani iro rel na te awangin zai on tlang chu lom takin omsela zuda fanu te chu hlim takin a omro se zai on chu velin kalhual ula aral ven in sang te po chhiar u akul te chu chin chhia ngun ula alal in te chu ngai tuar u thang tharlo omle te hna in shil theinan he Pathian hi kum khop tlai tluana kan Pathian ani don si a thi thleng po a min hruai tu ani ang sam number somli pakwana sumtama in nga a thlak zia mitin reng te u hei hi ngai thla ula khovel om zong zong te u beng lo chira u mitele milian mi hausa le mir thei po in kaka hian fin na thu aswenga ka thin lung ngai tu chu hria thiam na thu ani ang te khin thu a ka beng ka chi anga ka thuril soi chu ting tangin ka shil fi ang ni thalowa te ka ke ar tui bula kholo na chuan mi hual vel po in enga nge ka hlawang ma ni sum ringa ma ni hausak na na sa tak chuang tu te chuan tu man an una pu an tlan thei top lawanga Pathian hne na tlan na an pek sak thei hek lawang an nun tlan na tur chuan thil na sa tak sen tur ani a an nun tlan na tur chuan thil na sa tak sen tur ani a kumkhua po a atin lo mai tur ani
adam reng fowa troina a hmu lo na tur chuan adam reng fowa troina a hmu lo na tur chuan mifing te pawh an thi a mi a leh mi mawl te pawh an boral ve ve a an sum midang te an nu chiah thin te chu an sum midang te an nu chiah thin te chu ani thin te chu a hre si a an ril rungai tua dan chu an in te chu kum khu a om tur ang le an om na te chu chuan zong zong thlenga om tur angin ani an ram te chu an ma ni hming vek an put tir thin nima sela mihring hi chawi mawi na om reng lova saboral thin te ang mai hi an ni e chung an om dan chu an at na ani nima sela an hnuah chuan mi ten an thu sawi te chu tha an ti thin beram rual angin seol tan ruat an ni a thih na chu an veng tu ani ang khua avarin mifel ten an chungah ro an relanga an taksa aralanga seol chu an chen na in tur ani kanun na ero chu pathian in seol kutata atlan chuak ang ani chuan milawm dawn si a mi ti hausaka alo oma an chung ko ro puina chu alo na sat tu tu po in lau su ang che a thi huna chuan engma a thom dawn si lova a ro puina chuan a zui thla dawn si lo adam lain in ti eng thol ma sela a hlo tlin awangin mi in fak thin ma se a thla tu te chuan hnen a kalanga engtika ama eng muto lo tur te hnen a chuan mihring chawi mawi a oma hriat thiam na nei si lo chu saboral thin te ang mai hi an ni sam number som nga na pathian chi vai buk dan dik tak pathian nge lalpa chuan thu asoya leilung hi ni chuana atanga atlak na thlengin a kota moi fam kimna zai on atang chuan pathian chu eng chuak ta a kan pathian chu alo kalanga angoi reng lawang a hmalama chuan mei akang hluanga avela chuan thlipui na sa tak atle bokang ami te ro arel theina turin chunglam van te le lei hi akawang kami thiang hlim te ka hne na ron hruai khom ro u satala ka hne na thu thlung tu te chu ti in ti chuan van te khian a fel na chu atlang au puyang pathian nge chu rel tu ani si a o kami te u ngai tharo u thu ka soido ne o Israel ngai tharo ka hriat fia tir do na che ke hi pathian nge chu ka ni hi i in thoi na te awangin ka zil haw lawang che i haral thil nan te chu ka hma a om chot si a i in ata chu bong pa reng kala chuak lawanga i ran huanga ta kel pa te po kala chuak hek lawang ram hnuaya satin reng te hi kata ani si a tlang sang khat lai chunga ran om te po chu tlanga sawa zong ka hrebeka ramsa te po hi kata ani riltra ma ila ka hril lawang che leilung le achunga thil om zong hi kata ani si a bong pasa ka ein kel thi sen ka ein kel bong pasa ka ein kel thi sen ka in do nem ni pathian hnen a lom thu soi in thoi na chu hlan jok la i thu tiam po chung nung berala ka hlen ro tin mang an nia chuan mi kola ka chan hi mang che ti chuan nangin mi chawi mawi dawn nia ati a mi suak sual hnen a ero chuan pathianin ka thuruat hi engti zia a hriat tira ka thuthlung hi engti zia a ika alam ngun nge ini thu nu ni hua a ka thu te hi hnung lama i pai zel si a ru i hmu in rem i ti puya ui repa te la i kop pui boka ika hi suali pe a ilei hian bumna asiam bok thin thu chungin i una wi soi sela ma ni nu te fapa nge chu i hek thin chung thil chu i ti a ni ma sela ka ngoi renga chu ti chuan nang ma ang dia ka mi ro thin ni ma sela ka zil hawang chia i mit mu a indot zelin ka tilang ang nang ni pathian the ngil tu te u he hi ngai tor u khai chuti lo chuan ka pot som da ang che u nang ma ni chan him tu reng anom don si lo tu po lom thu soi in thoi na hla na piang chuan mi choi moi thina tin a om dan wong up tu hne na chuan pathian chan dam na ka en ti rang ati a sam number som nga pakhat na ngai dam dil na o pathian ingil nei em wangin mi khongai la ilai nat na sata wangin ka bo che na te hi thai buwang che ka kholo na te hi misil fai sak varla ka sual hi mitlen fai sakhang che ka bo che na te hi ka hret sia ka sual hi imak
ka sual hi ka hma a fo thin ani I chunga I chung chawa thil ka ti suala imit mua thil sual chu ka lo ti ta a thuloi thu isoin thiami chan theya roi relin soisel bo ini theinan ngai te kholona adinin ka oma kanun sualin mi paya ngai te chungril lama te hian takna idu thina ti chuan langlo lama hian fin na mi shet ti rang usupin misil faila ti chuan ka fayang misil faila ti chuan vur ain ka warang limna le lomna chu bengin mi shet ti rang che I ru ti tlia te hi a hlim theinan ka sual na te laka hian I hmai thupla ka kholo na zong zong thai bawang che o pathian keima hian thin lung thiang hlim tak siam la ka ku chunga hian tharau dik tak siam thar le ang che inhe na ta hi mi pai bo su la I tharau thiang hlim hi milak sak su ang che I mi chan dam hlim na chu min pele la tharau ti nuamin min chel rang ang che chuti chuan bo che tu te chu I kong chan chin te ka zir ti ranga ti chuan mi sual te chu I lama an hoi le ang o pathian nang mi chan dam tu pathian thi sen chuana te laka mi chan himang che ti chuan ka lei hian I fel na thui hlim takin hla asa ang olalpa nangin ka hmui hi hong ang che ti chuan ka ka hian I fak na chu a hriat tir don nia in thoi na chunga lomna inei si lova chuti ni su sela chuan ka pe ang haral thil lan chunga lung oina reng inei love pathian du zong in thoi na chu tharau lung chhia hi ani o pathian thin lung chhia le in chir ngoi ngoi hi I musit lawang I du zong takin zai on chunga thil tha ti la Jerusalem kul chure mangche chuti chuan fel na in thoi na te chunga lomna inei to anga haral thil hlan le haral pum hlan chunga chuan chuti chuan I mai cham chunga chuan bong pa te an hlan to ang sam number somnga panina pathian ro rel na le khonga ina o michak enga tinge thil ti suali chuan ni pathian mil nei na chu a fo thin ani I lein thil sual tak ti asuang tu thin bakme chem hriam tak bum mang ang hian tha ain sual ngai na zoka fel na thu soi ain do thu soi ngai na zok boka o nang le mi bum mang thu milem zo thei zong zong chu ngai na thin pathian in kum khu ata na ti cheve khang che amanang chia I omna atangin a hnuk chua kang chia minung ramata hi a pot chuak do ang che mi fel te po in an hmu in an hlawanga an nui sanang enteu he mi hi ani pathian a kul bing a siam du lova a hau sakna na sa tak ring zoka a sual na a in ti chak ve chu ni ti in ke hi ro zong pathian ina olive thing chor du lu ang kani pathian ngil nei na chu kum khotlai tluanin ka ringang chu iti awangin kum khwa in lom tu ka hril fawang che I mi thiang hlim te mit mua chuan I hming chu ka ngak rengang a thasi a sam number somnga pathumna mihring sual zia mi a chuan a ril ruin pathian reng omlo ati thina an chezawa thil sual te nom takan ti a tuma thil tha ti reng an omlo hrethiama pathian zong reng an om emo ti hreturin pathian in wana tangin mihring fa te hi azuk ena an kir le ta thewa bolhlo takin an lo om ta veka tuma thil tha ti reng an omlo pakhat ma an omlo thil ti sual tu te chu an hriat reng an nei lovem ni chang an ei angin kami te an ei zo vek thin pathian la an lam ngai hek lo lo na reng om lo na chuan hlau em in an oma pathian in beituma eptu che ru te chu ati dar ta si a pathian in an ni chu a pai thlak awangin itimol bota a Israel ho chandam na chu zai on atangin lo chuak te sela o pathian chuan ami ti sela an om chu a hruai kir le huna chumi huna chuan Jacob ho an hlimanga Israel ho an lomang mel malaka ven himdil na sam number somnga palina o pathian ihmingin mi chandam la ichakna inro mi relang che o pathian ka tongtrai na hingai thala ka a thu chuaka te hian benglo chi ang che mi khol te chuan mi be ta si a minun rong ten kanun na hiti bo tumin an zong boka pathian chu an ma an da lo ngai te pathian chu mi than pui tu ani a lalpa chu kanun na chel tu te zinga mi ani chuan sual na chu ka mel ma te chunga athung rulang
nangin anni chu ithu takna awang chuan ti bora lang che mani du thua thil hlanin inena ka in thoyanga olelpa iming chu ka fakang athasi a kamang anna zong zonga chuan mi chan chuak ta si a mido tu te chunga ka du thu sam thleng chu ka mitin amuta ani sam number somnga le pangana thianten an phatsana pathian nena atong trai o pathian ka tong trai na hian beng lo chila khongai ka dil na hian in thup su ang che mingai thala mi chang ang che kamang an thu awangin ka van ruaya ka rum thin do tu thom awang te mi suak sual hne chiat na awang te in anni chuan sual na in milum khumin thin urin mitidu da ta si a ka ko chunga hian ka thin lunga na em a thi rap thlak na te chuan mi dela tri na le khur na in mi bo a lo na in mi khu zauta ti chuan o thu ro anga thla nei ka vadu em tu ti chuan ka thlok dai anga thlamuang takin ka omang ngai te hla taka ka lenga nga thalera ka omang thlina tak le thlipui hi bik na muna ka kalsan tuai tur ka ti a olelpa an le chu ti chia in ti thlerang che khopuya chuan in pong nek na le in hir ngo na ka musi a chhuna zanin khopui chu kul tlang an vela a chunga chuan sual na le hreum na a om baka sual na a chunga a oma bum na le ti der na chuan a khot lai chu a chhuwa san ngai lo mi soi che tu chu melma ani silova ni sela chu ka tuar thei jok tur ka chunga in tiliana chu mi hotu ani heklo ni sela chu ka biruk san tur nima sela nang kami an pui ka thian kom ngei ini miau sia kam thlum taka kanin biak ron thina mi pui zinga pathian biak ina kan len thin ka thi na an chunga lo thleng thut sela khor khoruma chuan anung chungin chukro se sual na te chu an omna le an ko chunga te a om sia ke zongin pathian ka kowanga ti chuan lalpan mi chandamang tlaya te zinga te chhuna te kamang an thu ka soin ka ru manga ti chuan anin ka o angai thla ang ka chunga mi be na laka chuan kanun na hi thamawng takin a chan him ta a mi be tu te chu an tam si a pathian ma sang chen a om ranga chuan angai thla anga an ma ni a changang nanglam na nei ngai lo pathian chi ngai si lo te chu ama ne na in rem te chunga chuan akut aleka athu thlung chu ati bor bang ta a aka chu nute tui khal angin atlora a thin lungero chu in do na ani si a athu te chu hriak ai na nala nima sela khandai phoi sa te ani si a irit phur chu lalpa chunga ngatla ti chuan anina ti chakang che mi fel chu engtika ma ti nge na phal lawang nima sela o pathian nangin anni chu boral na khor khuruma chuan i chuk tirang thisen chu amang mi te chu andam chung chan ve po andam zo lawang ke ero chuan nang ka ringang che sam number somnga le parukna pathian ring tong trai na o pathian mi khongai ang che mishingin milem zo antum si a nilengin mi bein mi hne chhe thin kamel matin nilengin milem zo antuma chapo taka mi beitu te hi antam si a ka lo changa piangin nangma ka ringang che pathian ka ringa athu ka fakanga pathian ka ringa ka hlau lowang ti sa chuan enge mi ti theyang nilengin ka thu te an la ko thina an ngai tu na zong chu ka that lo na tur lam hlir ani anin khoma an biru a ka hniak te an chin chia thina kanun na ti bo tuma an khak thin ang hian an sual hremna an pumpel donem ni o pathian thin urin mitin chu titlo mangche nangin ka wa ina te hi ichin che thina kamit tui te hi isavun pe ngai chuan thonang che ile khabua achuang hlom lom ni ka ko hun chenge chuan mido tu te chu an tlan chiang hi ka ria pathian in mitan hi pathiana chuan athu ka fakanga lalpa chuan athu ka fakang pathian ka ringa ka hlau lowang mishingin enge mi ti theyang o pathian inena thu tiam te ka neya lom thu soi in thoina te in ka ru lang che kanun na hi thi na laka i chan him si a ka ke te hi tlu lo turin i chan him ani lom ni
minung enga hian Pathian hmaak len theinan sam number somnga le pasari na tanpui dil na o Pathian mikhongai ro kanun na hinang ma chuan atlulut sia ani I thlanhoi chu ka chuang van doi na te hi akian ma lo chuan Pathian chung nung ber chu ka awang Pathian engkim mi ti saktu chu milem zo tum tu chuan mi soi chiat huna ani chuan wana tangin aron tiranga mi chan damang Pathian in angil nei na le athu tak chu aron tir chuakang kanun na hi sakei bak nei zinga oma mihring kang zinga ka oma an ha te chu fei le thal ang ani a an leila khan dai hriam tak ang o Pathian nang chu van khum dai khian choi moin lo omang che I ro puina chu leilung zong zong chunga hian lo om ro se ka ke o nan le nan pha a kanun na hi akun ngoya ka ma khwar khuruman laya anma ni nge alai taka an tlata a ka thinlung hi a ngetani o Pathian ka thinlung hi a ngetani la ka sa ang ani fakna la ka sa ang ka ro puina harro per khuang le thing tang te u harro u ke chu jing taka ka harang olalpa mitin zinga te lom thu ka hrilang che nam tin zinga nangma fakin ka zayang ingil nei na chu van tong khopin anasa si a ithu tak chu vandum tong khopin anasa boka o Pathian nang chu van khum dai khian choi moin lo omang che I ro puina chu leilung zong zong chunga hian lo om ro se sam number somnga le pariat na misual shrem tu rangen na fel na thu chungoi rangin mo in soi tak tak o mihring fa te u dik takin mo ro in rel ani in thinlunga chuan thil sual takin ti thina leya in kuta thil rong takati chu in buk thina misuak zual te chu an nu pum chunga tang rengin Pathian laka thenin an oma an pian ve le do thu soin an wak bo thin an rul an tur chu rul angani a rul rial bengong a beng hup thin ang chu an ni chu chuan rul doi a thiam te o chu angai thla thin lo eng anga thiam po in doi ma sela or Pathian an ka a chuan an ha te chu ti balla olalpa sakei bak nei wang lai halian pui te chu kher chuak ang che an ni tui chak tak a luang angin tuiral sela athal te atinin sa chum angin omzel ro se kongkoroi tuya ralmai thinang hini sela ahun lova mei chenau shin ni mel reng mulo ang hini ro se inbel te chuan tling thing lum a hriat ma po in ani chuan thong leiverin ala bowang a hring le a kang lai po mi fel chuan phubalak na chu a hmu in alo manga mi suak sual thi sena chuan a ke chu a silang chuti chuan mi ten mi fel tan chuan lo man alo om tak tak a leya hian ro rel tu Pathian alo om tak tak ani hi an ti ang sam number somnga le pakwana himna dil atong trai na o Pathian mi do tu te laka mi chan himla mi be tu te laka ta mun sanga mi langang che thil di sual tu te laka mi chan himla thisen chu mang te laka mi chan da mang che olalpa ka bo chiat na awang ni lovin ka sual awang ni hek lovin ngai te kanun na hi an chang reng si a mi chak te chu mi be turin an pung khom ani ka sual lo po in an tla na anin buat saya mi than pui turin in ti harla enro olalpa sipai ho te Pathian Israel ho Pathian nangma ngei chu namtin reng tlo turin thola mi vervek sual tak te reng chu khongai su ang che tlai lama chuan an local le a ui angin an chiao chula khopui chu an vela ngai te an ka in an ir chuaka an moya chuan khan dai te a oma tunge hria om ni an ti maya nima sela olalpa nangin an ni chu inui san zo kanga namtin reng chu inui zat burang o mi ti chak tu ka ngak rangang che Pathian chu ka kul bing sang ani si a ka chunga ngil nei Pathian chuan mi hmuwa kanga Pathianin ka mel ma te chunga ka thu du sam chu mi hmu ti rang an ni chu that chu ang che chuti lo chuan ka mi ten an the hil da ange olalpa kan pho ber I thil ti theina in ti darla ti tlo mang che an ka sualna awang le
an hmuya thu chuak awangin an chapawna ngeiah chuan awk rawh se an thu sawi thin an chhelawhna leh dawt thu awang pawhin an ni ho chu thinrimin tiboral la an awm tawh lohna turin tiboral la Pathianin zakawp ho zingah ro a rel tih hrehlawm rawh se kawl kil thlengin tin tlai lamah lokal leh sela ui angin chiao chul sela khawpui chu vel vel rawh se an ni chu eitur zawngin an vak anga an tlai loh chuan an awm zan khua ang nimah sela kei chuan i chakna thu hi hla ka sa anga ani zingah chuan engil neihna thu hi hlim takin hla ka sa ang nang chu ka kulh bing sang ka mang an ni a ka in hum himna in si a o miti chaktu nangma fakin ka zayang Pathian chu ka kulh bing sang ka chunga ngil nei Pathian chu ani si a Psalm number som parukna chan chhuah dilna o Pathian nangin min thlau thla a min ditsia a ilo thin urta a o min tung ding le ang che he ram hi iti khura iti khita a akak te chu siam thale ang che anging si a imi te hi thil khir tak te i to tira paina wain chu min intir ta a nangma chi tu te nena chuan puan zar ipeta a thu taka wanga zar ani theinan idu tak te hi chan hima an om theinan ikut ding lamin chandam la min chang che Pathianin athiang hlimna chuan heti hian a sui ka hlimanga sekem khuwa chu ka semanga sukot ruam chu ka sem dar bokang gilid ram chu kata ania manase rampo kata ani Ephraim rampo chu ka luhum himna ani a Judaram chu kalal tiang ani Moab ram chu ka insilna bel ani a Edom rama chuan ka pheikhok ka payang Philistia ram nang chu keima awang hian auta che ti in khupui nget taka chuan tu in nge mi hruai lu tang Edom rama chuan tu in nge mi hruaiang o Pathian nangma nge in mi thlau thla ani lom ni o Pathian kan sipoi ho te hna la i chuak ve ta si lo do tu te be turin mi than puyang che mi hring than pui na chu engma lo mai ani si a Pathian zara huai takin kan ti ang ani chu min do tu te rabbet tu tur ani si a lalpana thu man som se